HJ Ralte channel ah kan lo lawm a che. Fugitive Episode 5 Ziaktu Tony Daralte a hmangaih Hau ruang thleng an ram china dah tura nawr kha a ni mai a, mahse a tira an sawi ang kha a ni leh ta si lo bawk nen helho pawn an bum ve deuh bawk a, amaherawh chu mi tenawm tak erawh a ni ve reng reng mai. Zothana te thian ho zingah hian Rina hi Kolasib khua niin Mami hi Lunglei lam mi a ni bawk a, Zara hi Khawzawl khua a ni bawk. A bak midang erawh Aizawl khawtui liaka sei lian vek an ni. Thingtlang atanga sei lian si, an va ram va chal lo em in ti a nih pawhin a nihna takah chuan an khuaah an awm tlem ve em bawk a, tette atang hostel a awm an len hnua khawpui lama zirna chhunzawm an ni ve vek a, an khua an haw chang pawn ram hna an thawk ngai bik tlat lo a tin a ni. Tunah chuan an vak vai rei ta bawk a, an inpawh tawhin an inhmangaih tawn vek tawh a, dam khaw chhuah tumin an theih tawp tak meuh an chhuah ve a ni. Sangte chu harh hmasa berah atanga a han tho chhuak a, khua chu a thiang nuam kher mai. Zan lama an thil tawn teh hrep kha hlauh leh ngaihna pawh hre tawh chuang lo. Thim leh eng hi chu a inthlau ve bawk a ni. A hmai a phih laiin midang pawh an rawn harh ve ta hlawm a. Tukthuan chu hetah ei lovin kal leh phawt ila, kan rilṭam tawpah kan chawl zawk dawn nia, Zothana chuan a ti a. Zothan, ti hian kan kal reng mai dawn em mi? Khawiah nge kan chhuang le? Kei chu ka beidawng tawh. Min chhan chhuak tur te tan pawh zawn hmuh kan harsa ngawt ang, Atei chuan ram hmakin a lo ti a. Kal lovin khawiah emaw awm hmun khuar ila i ti deuh em ni? Atei chu a melh zauh a. Ka hre lo, engmah ka hrethiam lo. Ka rin danin kawrte hi zawh chho zel ila khawi lai ram emaw khua emaw chu kan pawh mai ka ring deuh a, mihring dangte pawh kan hmu mai thei. Kan hmuh mial chuan kawng a kaw ve mai turah ka ngai a ni, a ti dap dap a. Beisei bo mah ni se kawng dang an hre miau si lo. An thil neih hlu ve zawng zawng chhuhsak an nih avangin dar engzat nge, eng ni nge tih pawh an hre hlei thei tawh lo. Chu chu pawimawh ber pawh a ni lem lo ve. Kal zai chu an rel leh ta phawt a. Mizoram lam erawh thawm an nei ring tial tial a, mipui nawrna a nasat em avangin sipai, tlabunga la chambang te chu mi bo te zawng tura thupek an ni leh ta. An kawng ngai zawhin beihpui an thlak leh ta a. Santi Bahini lam ten an pui ta bawk. Anni hian ram chinchang an hre zawk a, beiseina pawh a de chho ve leh ta. Mi bo chhungte tan erawh nitin mai chu hlauthawng reng reng a hman a ngai a, thaw dep depin eng emaw lo thleng tur chu an lo thlir thin. Kawr chu a chhengchhe lo deuh a, luite ang maiin a lo lian ta deuh bawk. Hmanhmawh lutuk lovin an kal leh thauh thauh a, an hmel hmai te chu a dam pial lem lo. An hmai te chu a hlingin a chhunna leh a thai rana ni awm takin a chik hrup a, a pem hni hne bawk. Lui kuang zau lai deuh an thlen chuan an chawl ta a. Tukthuan tur zawng turin Zothana leh Sama chu an vak chhuak a, Mami leh Seni chuan insilpaiin lungte chu an phawk satliah a. An rak ta hlut mai. Awi hei kaikuang, a tam lutuk kaikuang an ti chul a, an man hlei thei bawk si lo. Mipa dang awm ve te chuan rang takin kaikuang chu an veh ta a, thiam leh thiam lo chuan an man ve ta ruih mai. Zothana te ram chhuak pawh an rawn hawng ve a, hrui zik chi khat hi thiam mang lovin an rawn kheh haw ve a, ei tlak tur chuan an chhuah ve mai e. Mautheiah an chhum leh ta barh barh a, kaikuang erawh an rawh ta mai. An ei tui phian leh nghal. Muangchang khawtlai lovin kal zai an rel leh ta a. An kalna hmun chu a dang ta deuh a, ngaw dur khup ang kha a bo tial tial a, thing ding te pawh a khat ta deuh. A hmun chu a zawl tial tial bawk a, lui te pawh a kuang a zau telh telh mai. Helhovin an rawn zawng mek tih hre chang lo lekin an kal sauh sauh a. Khawilai emaw tak thleng tur ang maiin, Awi ka duh lo reng reng hei vangvat a nih hi, Rina la vat teh Hruaii chu a rak chul a. A chawnpuara vangvat sei tial lian zet bet ṭui chu rap hmel zetin a melh a. Rina chuan hmawlhin a va thai a, a thai tla lawk thei lo lehnghal. Vangvat avang chuan hmeichhe ho awm a nuam hlei thei lo. An taksa thak deuh emaw engtin emaw a awm deuh chuan an inkeu thuai thuai zel a, mipa lam nuih a za thung. Harsatna lian tham em em tawk lovin ni tlak dawn suar suarah leilet ni awm tak phaizawl zau ve ang reng an pawh ta hlawl mai. An ding khawm laih a, thawm an ngai chang a, engmah an hre lo. Thlam lian lutuk lo lo awmah chuan an lut ta thawr a, in pangai thleng ang mai an ni. Thlam chhuatah te chuan an bawk thlawp hlawm a, a lian lem lo na a, an tan chuan a zia tawh reng reng e. Khua chu a hnai ve tawh aniang a, Sangte chuan a ti a. Pathian zara thenkhat te nen kan nui ho leh thei ngei dawn e, Zara chuan a lo ti ve bawk a. An tlan chhiat atanga an hlim ve ber tum a la ni awm e. Hei buhfai a awm. Buhfai dami a rak hlut. Fairel belah chuan buhfai a khat tanin a lo awm tak tak nia. An tih tur theuh an hei lo kher mai. An che ta suau suau a, bel lian ve tawk takah chuan buhfai chu an chhum ta a, an chhum tui ve ngut ang emaw? Mahse, chaw pangai an ei lohna a rei tawh a, a lawmawm ve hrim hrim. Leilet mualah mipa ho chuan zanriah tur an vai a, bawkbawn, furbe hluai leh sam tawk tih vel chu an khawm ve ta ruih a. Chung chawhmeh te chu Atei chuan ka lo bai ang, baina na na chu ka thiam ve alawm a lo ti a. Minister fanu ka atanga chutianga han chhuak chu mak an ti deuh. Zanriah ei hmain thlam kawt maia tui an khawh thlak tirah chuan an inbual a. Bangla sahbawn lo awm bak chu awm hek lo. Bangla sahbawn rim an nam hum hum mai. Mahse, an lawm. An harh kawk in an inhria. An thuamhnaw te pawh an su fai a. Zothan, hetah hian engchin nge kan awm ang? Tluanga chuan a ti a. A neitute lo kal hun hi kan nghak law law dawn mawni? ka ti a. An lo kal chuan engtin tin emaw min puih dan an hriat ngei ka ring, a ti a. Ni e, dik tak chuan kal ngawt ngawt kha an ning ve tawh. Chawlh hahdam ve te te pawh an duh ve. A neitute lo kal hun nghah chu an ti hlu ta a. Zanriah chu changel hnah chungah an han hreh ta a. Chaw chu a urh deuh na a, tui ti takin an hap bawrh bawrh tho mai. A tei bai lah chu a tui kher lah tak a, puar el euhin an ei thei ta. Chawi khamah thlam hnuai leh bul vela buh pawl chu an la a, thlam chhuatah chuan an phah ta a, mut pawh a nuam deuh ang chu. Tapah mei an chhem a, an thu bial laih mai. Tawng an inchuh ve nak nak ta mai. Rina pawh Siamtei vanga nguina pawh a kiam ta deuh a, an titi a rawn zawm ve zauh zauh. Kan thiante thi ta te hmang khan tih thaih kan ni leh ang em le? Atei chuan a ti thut a, an ngawi dak hman. Mahse, a thleng tawh lo tur a ngai ang. Thleng leh pawh ni se min tina chuang lo bawk a, Zothana chuan a lo ti vat a. Ti ta daih ila, Mizoram sorkar hian min zawng ang em le? Chanchin engmah kan hrilh thei bawk si lo, Johnny chuan a ti a. An sawi zui leh mam mam a. Kan tlan chhuah zan khan mobile phone emaw, compass emaw tal kan lo ru chhuak lo kha chu a pawi a ni. Mahse, kan hun neih khan a zir bawk si lo. Mipa zinga tlema nu deuh hlek tih tur Eltia chuan a ti a. Ni e, eng emaw zawk zawk chu la chhuak thei ni se tih dan eng emaw tal chu a awm ngei ang. Mu turin an insingsa tan ta a, thlam kawngka depah Zothana mu a, a dawtah Sangtea, Sama, Rema, Sarah, Mami, Dami, Atei, Seni, Hruaii, Rini, Tluanga, Eltia, Rina, Johnny leh Zara te an ni. Sama leh Mami, Rema leh Sarah te hi inngaizawng an ni a, an tlanbona lamah Sangtea leh Dami pawh an inhnaih chho riau a, thuchiang erawh an la sawi dun lem lo. Atei leh Zothana inhal em em pawh a reh tan a, mahse tuman an inngaihzawn an ring ngai lo vang. A thiante hnar bur bur karah chuan a meng kar a, ralkhata sakhi huk thawm leh. Eng ramsa emaw ni hram ngur ngur te chu a ngaithla kur mai. Leh chhen chi a ni lova, a zun lah a chhuak nasa si. A cheh lek lek tawh si a, a insum thei ta ngang lo. A tho them them a, a bula mu chu a kheuh thin. A harh thei si lo. Zothana aw thian kharh avang chuan a hawi phei vat a, a thaw huai mai. Ka zun a chhuak lutuk a, a ti sap a. Lo kal rawh, i ti harh ange aw, a lo ti a. A thiante chu a kan thauh thauh a, Zothana nen chuan thawm dim takin zung turin an chhuak ta a. Thla ral lam tawh chuan an thlang lui tui chu a en tle suar a, thil dang erawh a hmuh vak theih loh. Thlam luhka lerah chuan a inphelh sawt sawt a, a va zung ta sur sur a. A hnungah Zothana a ding a, hlauhna pawh a nei lem lo. An luh leh hma chuan i muhil thei lo mi? a ti sup a. Umm, ka thei ve mai ang, muttui aw a lo ti a. Thim zingah an khi dun sak. Enge maw thleng ta le? Min khawih suh, ka duh lo, pasal ka neih hunah chauh sex man ka tum, ka duh lo a ti tuar tuar a. Mahse, tharuma a hneh mawlh si lo. A rawn bawh a, a kawr chu pawt thler kawk a. Ka ta i nih hma loh chuan ka thlamuang dawn hleinem ka naute, ka ta liau liau i ni. Tichuan i inpeih hunah ka nei ang che a ti sur sur a. Rap zetin a lo thle sawn a. Theih tawpa insangmarin a nam vak a, mahse a biangah a kut tum lian zeta a rawn hnek bur chuan a zal ta der mai. Ramsa ang maiin chet a la zui a, a thawmhnaw zawng zawng a hlip a, a thaw huam huam mai. Ani erawh rilru na leh taksa na tak chungin chung lam a melh tlawk tlawk a, a taksa chunga duh tawk a ngah lai te chuan engmah hre lo ang maiin a melh ngai a melh ngawt ngawt mai a ni. A taksa na ai chuan a thinlung hliam chuan a thawk a ti harsa zual a, a mittui luang kara a mitmeng huatna a khat chu a chunga mipa ramsa ang mai rapthlak chuan a hmu hauh lo. A bialpa neih ve hmasak ber a hmangaih nia hriat chuan a dam chhunga a theihnghilh tawh ngai loh turin a pawng sual ta a nih kha. Khami zan atang khan mipa hi ka hnaih leh tawh ngai lovang. Tiin darthlalang hmaah amah leh amah a infuih a, a mitmeng chuan a tumruh zia pho lang chiang kher mai. Chuvang chuan a ni, mipa tan chuan sangha ang mai a nih tak, kan atei hring nun zet chu. A hriat loh karin a lo muhil ve a ni ngei ang, mumang pawh a nei lo. Mahse, a bula mu seni rawn rak chhuak tuar chuan a mutui lai chu a rawn kai harin, Midang pawh an rawn harh ve nghal a, Seni chu a meng pual hru a, chung lam a kawk vu bawk. A hmel a thla barna nasa zet chu a hmuh a hreawm ngei mai. Min that dawn, min that dawn, harsa ti zet hian a riat nawk nawk a. Seni, Sente, hei, harh rawh, i mumang a nih kha, harh teh, tiin Atei chuan a lu a sawi nawk nawk a. Midang pawn an rawn dawm ve a. Min hruai ve an tum. Khawmaw min thlah teh u, Siami ka duh lo. Puia min thlah rawh a ti tuar tuar a. An thian thi ta te hming a lam danah hmuh zawng a nei chiang a ni. Mami leh Hruai an lo ngik faih faih a. Zothana chuan Seni chu a pawm tho lawk a. Thian teh u, kan thian in nih tak zet chuan khawngaihin min kiansan tawh rawh u. Kan dam khaw chhuah nan min pui zawk ta che u, a ti hrawk a. Seni chu a zawi hnawk nghal. Tui taka muhil chiah chiah hmel a pu. A mar an han dek a, a lo phu tha hle. An thaw huai a, thinthi in a muhil ve tawh ang chu tih nak a lai a. Buaina bawk an hmachhawn leh chu an thinrim ru teuh tawh mai. Eng pawh ni rawh sek sek, thlarau leh ramhuai emaw pawn min rawn ti buai mahse, He thlamah hian a neitute nghakin kan awm tho ang, fiah zetin Zothana chuan a ti leh a. Thawm a reh duk. Mut hmunah inbe mang lovin an ngaihtuahna an kawm ta melh melh hlawm a. A tukah eng nge thleng ang? Leilet neitute chu an lo kal angem? Beiseina insiam chawpin an hma lam hun chu suang tawhna nen an rem chho ve a. Damin nge an hawng a ramhnuaiah Ramsa te ei ral mai mai turin an zal hlen zawk ang. Ni a rawn chhuak suar suar a, an tho phak phak a. An hmai te an phih hnuah tuk thuan tur dapin an invai chhuak leh ta a. Sangtea leh Zothana chu an kal hla fal deuh a, an piah lam thing thelh hmun nuam takah chuan an vak lut a. Silai kha Zothana'n a pu bawk a, an vak thuk zel a, a nuam riau. Sava an chiar nak nak a, Thehlei leh Chepa te pawh an ngam pa phian. Mualet liam an thlen meuh chuan sih zau ang reng tak an pawh ta hlawl a. Sakhi patuai hian sihtui chu a lo dawt khalh khalh mai. A thlamuang kher leh nghal. Vawi khat mah sava tak ngial pawh la veh ngai lo kha an nia. Loh theih loin ram ar kha an kap ve a ni mai a. Sakhi sa tuizia leh a chek tuizia erawh an hre ve. Silai chuan a tin vang vang a, a thlah ta. Vannei siamin a zak dawhah tak a kap fuh nia. A thal ta der mai. A ruk tak chuan themthiam a inti ve ru viau mai thei. Kuk raih chungin Sangte chu a tlan phei nghal a. An pahnih chuan an zawn haw ta hnup hnup a. Thlam an va thlen chuan mak an lo ti nasa mai. A then phei chuan sakhi an la hmu ngai lo leh nghal. Sakhi sa chu phur takin an chan ta a. Zara khan siam dan a lo thiam hlauh leh nghal. Tukṭhuan pawh an ei tlai phah ta deuh. Mahse an puar ngei mai. Zanriah tur lah an rep dul mai bawk si. Eng emaw ti zawng tak chuan a nuam phian. Lo neitute an lo kal angem tih erawh an ngaichang ru reng a. Thlam bul hnaiah chuan buhpawl phahin a then an mu a, a then an insu bawk a. Chawhnu her thleng pawha lo neitute hmel hmuh tur awm ta si lo chu an ngui ta deuh a, beidawn erawh an tum lo. Zanriah tur an rel leh tan ta a, buhfai erawh a tam lutuk tawh lo, sa a awm tho alawm. Atei leh Hruai inthiar zo chu hlau hlawpin an lo kir a, an thaw hlawi hlawi mai. Sawti laiah sawn pate takte ke pakhat chauh nei a lo sawt euh euh a. Hruai hi ka ko a, a hre thei si lo. Ka va vawm ta a, a rawn phei a, chu pa chu a la sawt euh euh reng mai. Kan hlau lutuk a, kan rawn tlan nghal, Atei chuan hah hmel zetin a ti hlawi hlawi a. Pheichham a nih chu tih pahin Tluanga tlan phei nghal. Mipa dangin an um zui ve nghal bawk. Mahse, an va hmu zo ta hlek lo. A hnua a nih phung an han sawi chuan Atei te chuan an ui hnuhnawh kher mai. An duhthusam an hmu mai thei sin le. Zanriah chu puar el euhin an ei leh ta phawt. An taksa pawn ngai a rawn awh chho leh tan a, tlan leh dawn pawh ni se an chak ve leh deuh tawh ang chu. Mizoram sipaite pawn theihtawp an chhuah ve zel a, helho kem kha an va pawh ta hlawl a. Ni hnih lai an thang nghe nghe. Helho tlem zawng an lo awm a. Eng sawi set set lovin sipaite chuan an kap pawp pawp mai. Hah nen, chauh nen, thinrim bawk, an dem awm miah loh. An zinga Mizo tawng thiam ve ber chu thu an han zawt ta a. An tlanbo thu leh zawng tura an mi leh sa tam zawk an chhuah thu te chu a han sawi a. An hotupa erawh Bangladesh khawi hmunah emaw a kal thu te nen sipai ho thin chu a rim kher mai. Mahse, zirlai ho tlan chhuak chu an lawm tho bawk a, mahse an thi nge dam tih an hre si lo. Zawn hmuh a hau tak hle dawnin an hria a, tunah phei chuan helho kutah an awm leh tawh mai thei. Rang takin sawrkar an be pawp nghal a. Sawrkar pawn thuchhuah siamin a zawng turin thu a han pe leh nghal rap a, mibo chhungte pawh chanchin hrilh an ni a, an thih thu em a la nih loh vangin an thaw huai ang chu. Mahse, ramsa kawlh leh hel hoin an pel reng si a, damin an hmu leh angem tih chu an zawhna chhan theih loh a ni leh ta. Tlabung leh a chhehvel khua te pawn an thahnem ngaihna in zawn beihpui an lo thlak bawk a, an fak awm tak zet a ni. Helho camp awmna kha Mizoram chhung a nih loh avangin Bangladesh sorkar leh Mizoram sorkar inbiahin Bangladesh lam pawhin theihtawp an chhuah tur thu an lo sawi ve a, an ram chhunga hel pawl pakhat thil tih mah ni se an thurualpui lem lo a niang. Zirlai naupang 20 chuang ruk bo an nih thu chu thupsen ni hek lo. Ram dangte pawn an lo hriain a lar ta viau mai. An larin ngaihven an hlawh em em tih hre lek lovin naupang ho lah an lo buai ve em em bawk a. Zan hun chu a lo thleng leh ta chu a ni a, hmeichhia an lai tat leh a. A ral khatah chingpir nu a hram dut dut a, kat chat te pawh an kat nauh nauh mai. Arsi leh thla te chu chhum dum chhah tak chuan a rawn hliah a. Khawpui a ri dur dur mai. Ruah a sur dawn tih chu a lang reng, a pawi lo e. Tawmhulna an nei tawh alawm, ruah chu a rawn baw tan a, thlam chung chu a phui tha viau mai. Ruah sur thawm chuan an mut a ti chhuak a, an muhil burh burh a. Atei leh Zothana erawh insi chat chungin an meng kar thung. An ngaihtuahna ve ve chu an kawm a ni mahna. Kha chu ka ei chak lo, Sarah chu a rawn tawng vai a. Intiam rual ang maiin Atei leh Zothana chu an khi sak. Inhal viau anga lang siin an lo inhnaih leh hle thin. Atei hian Zothana chu a hre chiang tawh a, a ring ngam ber tlat. Mahse, a lo intiam tawhna bawhpelh erawh a hlau ve khawp. A inveng ve hram hram a ni ber. Chhunah khan Julie nen an inbual dun a, Zothana hnung a nawhsak lai te kha thinrim teuhin a lo thlir a nih kha. Engvanga thinrim ve ngawt nge a nih tih a inhrethiam lo. Mut dawnah lah khan Zothana leh Sangtea te inkarah ka mu ang kei chu, Julie-in a tih rual khan ka tho sek zel a, ka zun chhuak hi kawngka hnaihah ka mu zawk mai ang. A lo ti vat a nih kha. Kawngka depah Zothana mu miau si a. Julie hian an bo hma khan a ngaizawng tawh tih an hre fur a, mahse Zothana hian a hawi lo em a, bialpa a nei zui ta tih pawh an hria. Mahse, hetia an han bo takah chuan Zothana che tla vel avang chu ni fa hmiang mitmei a hmuh leh ta zeuh zeuh a, tin invenhimna leh innghahna a mamawh tih A hei lo bawk. Atei hian a chet khalh zar zar thung. Atei thinrim hmachhawn a duh loh vang chauh a ngam pa lo mai pawh a ni. Atei hian Zothana a ngaizawng angin an hre thum tawh. Mahse, a tuamah chuan an sawi ngai lem lo. Ka zun a chhuak leh tawh, a ti sap a. Ruah a baw thlawrh thlawrh si. A tho. Zothana tho ve tur chu a nam mu a. Kawngka bulah hian ka zung mai ang, lo mai mi chhing mai rawh, a ti a. Kawngka chu a nam tawlh a, ruah chuan a rawn theh thawt. A vawt suk nghal mai. Rem leh rem lovin a zung ta a, pawn lam a melh duh lo lui tlat thung. A zung zo a kekawr te pawh a pawh chhoh hmain thlam leihka ah chuan eng emawni a rawn tla tawk a, thingbung a ni mai thei. A phu zawk a, kawngka pawh khar hman lovin Zothana delh zawng takin a tlu ta a. Ani Zothana lo inveng ve chuan a tei point tak a lo vuan chat. Mahse, rei hamhaih lovin amah chuan kawngka chu a va khar ta vat a. A tei lo inha tha sawt sawt chu a hmu lo der ve mai bawk a. Awle, episode 5 a tawp e. 6 chhunzawm leh vat a ni ang. He story ah hian tawng upa a awm nual a, han chhiar sual leh han lam dik loh deuh te a awm a nih chuan insawisel mai lova comment lamah a dik dan, lam dan dik zawk min rawn hrilh turin kan ngen cheu a ni e.